Lo neituin hmun a chan theih loh chuan US Vice President pawh hian hmun a nei lo ang. Ngaihnawm ka tia Christmas hian ka rilru awm pakhat a ni a, kan sawi lo a ni. Chumi hre reng chuan kan ngaihtuah zui zel ang. Immanuela, Pathian kan hnena awm tih sawi fiah thar a ngai lo. Immanuela chu Pathian kan hnena awm a chiang khawp mai. Vawiina Lalisua pianchawm Krismas kan hman a hi Pathian kan hnena awm zia lo lanna a ni. A hring a hranin Pathian chu mihring zingah A hmangaihna chu puan chhuiin a awm a, amah ngei chu kan zingah mihringa te anga lo piangin kan hnenah a awm. Pathian inpuanna sang ber leh hnuhnung ber a aia sang awm tawh lo. Pathian kan hnenah awm Isua kan zingah a lo awm ta. Chu chu Orthodox ho mikulmuk leh zual te phei chuanin tihian an sawi fiah nghe nghe a. Isua lo piang Immanuela tih hi Pathian a nih zia leh mihring a nih zia, a nuna inkawp a nih tlat zia puan chhuahna a ni tiin an sawi a, chu lam erawh chu vawiinah kan sawi zui dawn lo. Tuin kan ruai theh Christmas. An tam khawp mai kan thahnem hle mai a Goa Mizo inkhawm ruai theh inkhawm ho a then te chu an haw tawh a duty tura kal ho maw a nuam khawp mai channel ah khan rawn dah kha ka duh dawn sia ka rawn en lo hle a ni.